Chan tuma lu li in a ka a ang chia i hre sual ani chu tiri an hria i chinga lo ni a eng chu maw lu li aya tha a i in hria khamule kamita chuan ani hi engkima nang ai in a tha zawk chu wanga nia nang hnola ani hi ka nei chat thilmawi le hlu hi chu ka hre khawp ania chu nu chu a zak deuh nge a ti tau ta bara enga tinge ingoi ringa I chenga na ti chuan chanlet na chance ka ni si lova ti in luli chuan alo chang nui vur vura kola tak hi chu o ti in a pen ker luli chu awa shwai chuak ta a movie empuya chuan a som bok luli in minlo tan puya kalom hle mai ati chuan keilo midangin an buli che ka du lo lom alo ti le khera chanvia wanga lan chu ala she deuh tlatani EG investment te ne na an tho ho na tur game star hlak siam chwa chu an kalpui chan don ta a uphur om viawin langma se chona thar le phurna na satak an nei tel tho boka chuti lai chuan leya om da ni ro chu ala pa ngai renga a om domin ala hui deuh pup pup renga luli chuan alung lam fel lo ni a ringin damdoin lama chuan a kalpui le ta a ma se le khan a soidanin khatia I chingan huanga thil ti dik lo le fiam khur lo awanga thinrim taka ban maya tumni atang khan chutiang chuan alo om chan alo ni a thil ti dik lo anei ve mayanga an boss chuan aban ve mayang ti hlo thona alo nei na sa hle alo ni kha thil thlenga sha chwa piang khan chutiang chuan a om thina thil a tha theilowa amu hil thei bok lova thil thleng lo tur pui pui te chu lo thleng don tlata shat na anei bok doctor te chuan le chu lo endikin rilulama damlo na anei zo kalo ni a work pressure wang ani ber luli chuan har satna inei chuan nangma atwar top lovin min shilla I thol hok mayang ti in arona thil tam tak angai to a mi in an har satna to mek te chu azyak zela chuta chuan ngai dan thatak mai anei pha ta ani chena le I chenga te chu wa hmu watin angai dan te chu a shila kanram mi pui million zahni vel te hi kopui nei lo an ni a chungzinga million somsari le pasari te chu mania chengan ni bok chung ho te chu ina om topin an khwa a har thei hle ti po ka hmu chuak bok ani ati a chena po chuan ni e adikani na an thoka an hoa an eya movie an en lo le game an khel le topa ati lai chuan I chenga chuan chansiam na hun an nei lo mai ba ka an kom man meu lo boka ti na lo soi ve bok chutiang ani awang chuan stress te anxiety le depression te alo hluar ta em alo ni a anril ruha na thlen na tur le thurum pe tu tur te an nei lova chu chuan anril ru hrisel na ati chheta thin ani chu thil sut kya nan chuan kan game siam thar tur hi mang theila ka du ani game khel pia lama thianan nei theinan anin puiton theinan luli chuan alo ti le zung zunga idea in yem ni o ne ye ma se ka idea chu kalo tho anga chu tha in ti ni chuan chu game thara chuan main programmer ka ni ve thungang ti in rotna alo nei ve tatlat experience ala nei lo wang chuan I chinga te chuan an hlau thon pui dewa ma se luli chuan kan ti ve chin photang chumale ka hna ka tlin lo viaw ani chuan min thlak le mai don nia ti in alo chau hle a tha an ti tlang ta limani po chuan atumber I chinga nei let le chu omzia om don ta lo ni a sha in a secretary emi bula chuan rampona a let le du thu le ticket po atuk tuk le mai ta na book sak tur chuan a shela emi chuan I chinga awanga heta local hi inilom ni o ma se nu pui lo nei to sia awamak ve ani le enga tinge enchen te kan kal khan na thokho khan nu pa an ni ti po an shat me lo anin nei na phena hian thil engemaw imphum ro chu omaniang a nupa an ni ti an zia plat box si a alo ti chhuak lola chutia emi in a soita ka chuan limani po chuan mak alo ti ru ve deuh thowa anin date na ala reilo hmelin anin nei ngal vut box si a thil ni na dik tak chu sha chwa masak phot chu adu ta a I chenga ho tur chuan kar pakhat ama zana luli lo thla tu kar kha a hmu hlau maya kar chunga chuan thu in alo changkar le luli te chu lo chhuakin lom thu soinan zanria ei puya chuan le chuan asom mekani
chu vele I chenga chu alo chuak vuta thil thei ngil I nei lo mo ti in Luli chu alo zot vel le chuan inin dei tu nim ni vakal ro u kein te chu ni danga ani mai lom alo ti vata kara lu atum lai chuan I chenga chuan kha khai ka rim ni tin alo zot o ni e ani le tun lai hi inim po rawin ka sia a chu lampo ni lo sar kadam thalowa thopui te ti in Luli hian nam do ina min hruai lom thu soina zanra e pui ka tum mai ania le chuan alo ti zung zunga Luli e ro chu anui lo za deu I chenga bula chuan movie en chan te po chu a shilta a chu tiang alo ni ta ka chuan I chenga po chu alung oi ve mai a thatak chuan anin phur ho vele tak von kha restaurant pakhata limani chuan tongi chu kovin a u te chu tuarema in nei an ni em te chu azot ta phong mai tuarem a ka thu soi kha shreng ro ka u te hi anin nei na ti chhia ti tumani vai chuan ilaka za ngai na kalan tir don hau lawania tongi chuan alo ti le hluaya chan thata kan ni thin kha inga tingi hetiangai om tlata khang hun lai ti kha chu man lai an chang zo to a chan chu nang man I shezok da yang chu ente tong kanin hu masak ber khan ka kor hak thing lu tu khan inui ati sa a min hu si te mo ka tia ina khan hongin ka chap vaka ma se nang chuan kornal le man to tak ka pian chamlum puina min pe a khatia anga man to kor kha ka hak voi khatna ani a ka ngai lu thei kho pasin I u nau pa ne na kanin dei don chawin ka ha phalani kha kor kha ila sherengim ti in tuna a kor hak lai chu alo ni renga kor hlui te chu pai mai la kan nu na thil changkai to lo le hlui to te chu pai bo mak mai zel tura lom tongi chuan alo ti da ya ma se aril ru e ro chu athar ve hle ti alanga thup e ro chu atum ve chang thung ni e kordang te chu aya man to jok po ka nga to lutuk ma se he kor hi chu ka thom no bo ma po kala da thave chang asin a chan chu nang ma min pe ka ni wanga nia khang thil kha ka ti swal ve ka ni ti ka poma ngai dam ka di la che enga tinge ke chu ngai dam min dil de ya ka u zo ka lo mi ti nat ngai dam chu dil jok mai la ni lo dil le su abula po kal lo la ka du ani ni e ka ti buai to lowang ani le Luli hi mi hausa deu fanu ani angmo ni lo middle class ve mai anya ma se a felin a fing boka a ril ru a thabok ani kanu po hian angai na lu tu ka sin kanu in a thlan chu anga tani a aswal don lo shim ni lo sela chuan ka unian po hian ani nei mi alowang ani I chenga chuan alo du ve mai em ni du mai lo ten kapa in company thu sak mai atum boxia company chan ai te chuan arem ti ve mai alom khai o tongi chong du lu tu khi chuan aka hi alo ve thahman lo le thin li mani chuan thiam takin a thil sha du te chu a shele ta hlau maya infin hlei mai boxia mo Luli na thokpo chu alo mu thlulop lopa I chenga chuan va hmu in apom nola khuma chuan a mutir kola takhe chu o thokrim de ro ka ti mai ani kha ti in amu hil chu a haule a office lam thleng chuan Luli chu a thokrim hle a thil eina chang po shalo khop chuan a beingora I chenga chuan room a in khungot ngot mai chu tha ti lovin in thing har tur chuan a ko chhuak ril ruti thoven nan ti in game te chu a khel puya Luli po chuan chutia anin kom hlimna atang chuan ngai dan tha deuh mai a nei bel le ta hlau boka zan khwa in mulovin na te chu athok chara pen drive te chu I chenga hne na chuan atuk maya chuan a pe zui thei ngal mai bok renga ni ma se I chenga chuan zan mut a kham lo tia sha chuan punolin khuma chuan a muta reilo te tal chu mu hil turin a shil Luli proposal te chu en sakin I chenga chuan tha ati khop maya EG lam chu va be popin game thar siam chuan na tur demo an nei to thu te chu ava sha tir ta a Mr. Liwa po chu rang takin anchen da chuan alo kal zui ve ngala Luli chuan game demo te chu alo entira tha an ti tlang hle ma se Mr. Liwa chuan thutluk na chu amana siam mai ngam lo thu le thu nei tu sang jok te hne na a thlen tur thu a shila thachan ve vel a o tur thu a shil tuna project an kalpui lai me ka chuan limani chu in charge alani ring thu tia soya chu chuan I chinga chu atilom lo hle limani mutur chuan avakala
mahse lim mani leh mipa pakhat an lo in ti buai lai chu ava hmu a mahse lim mani leh mipa pakhat an in ti buai lai chu ava hmu a chupa chuan pawisa a pek lo chuan hnek mai a lo tuma a lo tin ur ur mai I chenga chuan va pan hnain chupa chu ava hawa an ni pawh chuan lo hmu in lim ani pa chuan kumthum liam ta a kha chuan in hnam hnaihna ka nei mi a lo ania a lo ti ngal ringawta lim ani chuan pawisa khala la kalva trawh a lo ti ve thunga chupa pawh chu atlan che zui ngal I chenga chuan chupa chu police hnen a report turin a hrila mahse lim ani chuan apa nih thu in a lo chhang engwanga apa chu khatia khosa mai nge ani I chengan a zawh chuan apa chu pawisa khelh ching mi ani thu le a tiat lai atang to a chutianga a awm reng thin thu le buaina siam a hrat hle thu in lim ani chuan a lo chhanga I chenga chuan ama nena hna thawh dun a du lo thu chu a hril non le lim ani pawh chuan a tha lawm tuna tang chuan ka ti buai tawh lawang che mahse tuna kan thil buai pui lai hi ka zaw fel hnuwa ka awmna lama ka let le ang min hawbawk si a I hma a pawh voi khatma ka lo in lan le tawh lovange a lo ti ve ta a that hlo chu tia I chenga kal mai tur chu au zuin kumthum liam ta awang ero kha chuan min ngai damang che te in a ngen le shama I chenga ero chuan a chhang lem lo in lama chuan nu chengi chuan tongi chu a ute nu pa an hlim le hlim lo a so tru duk duka luli pian cham lo thleng mai tur atan chuan ruah hmanna that tak siam pui tur chuan a som bawk mahse tongi chuan tunlai chu ka ute hi an buai nu pa lutuka te in lim ani a hmu thu te chu a soi chhuak bal le hlau mai a anu beng khon zawng tak a lo ni si luli in a ti fel lai chuan a thak damdawi I chenga da that sak kha a hmu ta a I chenga chu voice message thonin damdawi a lei sak awanga a lawm thu le zanria ei hmana lo haw tur chuan a cha a mahse a lo la block reng chu ni in I chenga lo haw pawh anu in pawna a lo nghaka lim ani a lo le tem ni chu wanga ni maw luli nen hian in ti thiam lo boya a viau te su kumthum liam ta a thil ti ti kha I the ngil tu em ni kanu tongin a hril chian ni maw ka hria lawm lungai su ani chuan khanu kha hlat wangwang la luli nen in kar ti buai tir suang che ani lo chuan inge a hma ang khan luli nen min hrai ruin kapa in company chu saka min vo le dawn em ni nu I du angin nupui te chu ka nei tawh hi ka hrai ri che ni kha luli in engma in rolna a nei ve lo chu pawh ni se min control vek tum tawh lo la ole mahse thil ti swal non le tawh bik suang che luli hi a rilru ti na sak su ole va haw tawh la lok nak tuk le hi luli pian cham ani kha tia in chung lampan an tum lai chuan luli I an hnunga ngoringa lo ding chu an va hmu a an thu soi te kha a lo hrevet chu ni in nu chengi chu a hlau thawng dewa kanu kan tha law min ngei twa su va haw tur ro tlai tu emai ti in an thu soi te chu a dik vek thu a lo hril zungzunga an nu haw hnu chuan in chhunga an luta luli chuan kanin nei ipomna chan kha company chu sak che an tum wang ani maw lo hrelo kila chuan ka nei mi alawang che ka thiam lo ani ti in luli chuan ngaidam adil hlawa enge chu I thiam lo na kanu in nupui nei tir min tum hrim hrima nang lo pawh hi midang ka nei thawang I chenga na ti chuan engpawh ni se in then I du ani pawh in kanu te ka bi thei reng ania ka ti zawk chu inu ania engwangin kumkhat ani kha kan contract ala zo lo hrim hrim lawm in then te ti thuta ti in I chenga chuan maka lo ti hle a luli pawh chu ruma chuan a lut dai I chenga chuan a block na chu a phela a voice message a lo thon te kha ngai thla in ti ngai na pawh hrelo chuan a thu tum wawa zanlai ya chuan nu chengi pawh chuan tongi ruma chuan lutin a bula chuan a vamu suta a va ti pui luam tongi chu chena ina chuan va lengin eitur lo siam mek ti ava hmu a soi tur pawh chu soi lok lo chuan eitur bawk chu a buai pui hmasale te a luli ril ruha pawh a in ngei tawh muk thei khawp mai jogi chu va hmu in ti pui tur a nei hlo thin chu van nei pawh a in ti hle a bial nu hlui a lo le ta ka chuan
an in kara tla zip plat le nokriawa in hriat na aneya mase jogi chuan an in then vek to a engma in hnam hnoi na le in thiam lo na turi nei lo tuna chuan in nei fel vek to boka limani po alo in rol to lawang ti in a thian nu chu lungai lo tur chuan alo hnema tuna chuan lu li po tlem chuan a hlim ve le ta deuh tongin alo khola khoi hmuna nge akal ti lo zotin hmun pakhata hruai a du thu alo hrila a hnial hma chuan khawl a dah zui mak jogi ina chuan tongi chu rang takin alo thleng phei a lu li chu khoi hmuna emaw a hruai I chinga po chena chuan hmun pakhata chuan alo hruai ve mek boka chulai hmuna an kalna chan chu I chinga chuan a hrelo hle Luli po chu tongi chuan akal puina hmuna chuan infiamna chikhat in mit tuama in dap chu ati chintir meka I chinga chuan Luli chu akal na hmuna ve tho chuan a local ti allocation atang chuan a hre theya awazong hmu Luli in mit tuam lai chu va hmu in a tluk pal hlau chuan awa lut ve thuaya a oma tak chuan Luli chuan alo nem fu chat an thil tum a fu chho vel talutuk chu chena le tongi te po chuan ra khata tangin an lo thlira an lo nui vur vur Luli in rang lutukin a kudala sona I chinga po chu alo lai ang reng khop mai midang te la chuan an kudan lo beng dar dara I chinga chuan tongi le chena te ruam man na vekani ti sha in a menkal ruk ruka Luli in tongi le chena te omna a zo chuan in zui ve mai mai ro se keini chu hmun danga kalang ti in thalka na lama chuan a hruaya thalka chu alo hne so khop maya a center lai taka chuan a ka fu chat Luli ero chuan ka dan po alo la thiam lo awang chuan a ka pui ve thunga chuti lain tongi te ero chuan an lem an lo zia tir ve thunga chena chu mo tum ang deuh te chuan a om renga a siam zo chuan an han en chu alo la siam thiam lo em zuya tongi lung chu a oi theilo chehle ma se an lem zia masak berani awang chuan tongi chuan a pai phal chuang si lowa a phei khok sang bun te chuan a ke a not pil box si chena chuan alo phel saka le lampang po chu alo do ngal vat kelonga kalrungot chu a chi lo awang chuan kalo puang che ti in a hnung chu alo do a chu vele tongin phur in alo impok tir ngal uai nuam alo ti zui atlai to awangin an kalna hmun a hla buk si a tongi te chuan an room tur te chu an lo buk sak vek to chu ni in khum te chu romantic talkin an lo chei vela rizai hnuaya te chuan condom te an lo da kongka lo kikin tongi alo luta kanu in hmu thiam lo a hlawa chu wang chuan heti hian ro manna kan siam ani hi naktu khi Luli pian chamania ilo shele to top nang chu wangin naktu ka in pahni a hunhlim om tak in man theinan du sakna kan hlana cheu alo ti har hara a pian chammo ti in I chinga chu hoi phok hle a chhuak phot mai te ti in tongi chu anam chhuak ani la chuan ka u changna sa ro o I ti theiania ti in alo la au chang Luli chu ruma om de awang chuan chung an soi zong te chu a hrelowa I chenga chu dora chuan avakala kek te awazong kwal atlai to awangin doran lo khar de ovek to a hong chun te la chuan an lo nei si lo a to pa chuan don fo chu a hmu fu ta a kek ang chuan a kat Luli chu ko chhuakin a wish nan pian cham hla te alo saksaka chutiang thil chu Luli chuan a be sei phak lo awang chuan a hlim tak zetani zanlai dar som pahni alo pel tak chia awang chuan Luli chuan du thu te chu a sam ta a chutianga hunhlimom tak mandun reng the chu adil I chinga chuan engi adil a zo chuan a shat ve chuan a thlen dik tir do nim ni ti na zot le daya a soilo mai ro thil enge mo ka choi palang ti in I chinga chuan alo chang le ta zoka hlim takin chulai hmuna chuan hunan mangdun kongka alo in kek dat data chenan awa hon chuan tongi alo ni a zoom nen alo kai lut ngal hle chena chu impui tura somin voi khat chu alo in sak ve a engtia ringe ka nga chilangai do na ti in tongi chu cha tum tamaya
ente tong kumsom panga ini atangin ka hre tawh chi a tun thleng hian unau nu ang bakin kala en ngai lo che mahse unau nu ni ai chuan ibial nu ni ka duh zawk tipal tawng rilru danglam engmah ilaka hian ka pu thei lo ani avamak tak naupang ka nih tawh lo hi enga ti nge unau nu ti a min la en thlata tongi chu a in hlip la thut mai a ranglu tukin chena chu a chhuaka kawngka a khar zui ngal iwa han a tak nangmah in hmangai hmasak phawt angai ani kha khata khan mula keiruma ka mu mayang chena chuan en pawh a en lowa inbual tumin luli chu bathroom lama pana bathtub te chu rose sen chuan an lo chei mawi leh vek chumi hlan chuan i chenga chuan khuman khuhna rose love lem te chu alo thian fai mek a luli nen chuan romantic taka chedun tur ang chuan a han suang tawh vela mahse luli chuan alo hnar hlau le si a zu an lo chhop te pawh chu a thuk ru vek bathroom ala chuan kawr sexy em mai chu tongi chuan luli hak tur atan chuan alo da a mahse a hak ngam ngang lo awang chuan a kawr ngai bawk chu a ha chhuak le adon fawh dawn te chu thla la in jogging hnenah chuan ava thawna ani pawhin a thian nu hlim zia te alo hriat chuan alo lawmpui ve em bawk i chenga inbual ve chuan luli in kawr a hak tak lo kha ava hmu ve le a thlek vung vung a hak tur atana tongi lo da emuti in a thin rim khawp mai an inbual zawh chuan mu hmasa zawk ni chu an hriat si a tv an en dun ta ringot an thil en laia la chuan an lo la infawm zui a an in melh hrek hrek i chenga phei chu a thu sawn dai a luli in tv a off vat bawk i chenga chuan luli chu khumah mula ke sofa hian kalo mu mai ange a ti chuan luli chuan khum khata pawh mu dun mai ila enge pawh kan picnic lai pawhin kan mu dun tho kha engmah hlau thawn tur a awm lo alo ti a i chenga pawh chuan sofa a mut chu a hre ve tho si a an mu dun ta ran mai in hmaton chuan an ti molmol a luli chuan a pian cham a lawm saka wang khan lawm thu a hrila bialpa pawh ala nei ngai lo awangin a pa ti loah chuan mipa a pian cham lawmpui hmasa ber tu ani thu te a hril kola tak hi chu aw tiin a chala chuan i chenga chuan alo pen leh kera a tuk zinga an har chuan i chenga chuan luli chu a kwa satlia pawh ni lo chuan alo kher bet chia ta rangdeuhin luli chu a tho thuai chena chuan i chenga chu khawlin na thawh tur ani awanga haw hma mai du thu alo hrila chulai tak chuan tongi kha lo kalin voin te chu luli pian cham ania kan hmanpui ve ang chu alo ti si a chena pawh chuan unau pa min ti rawh tiin luli pian cham ani ti chu alo hrelawa luli te pawh chu an lo pheia lawmpui na te an lo hlan tongila chuan chena chu alo ngai zawng chei bawl leh runga tawh a thir sakawra chuan chuangin an in khal chhuaka tongi chu pangrem ang mai chuan chena hnungah chuan a bet deuh chai reng mai luli chuan i chenga hnung lamah chuan thla alo la ve char thunga chumi ni chuan mahni a tle reuh an duh ang zawng te an in chher chawp theihna thin hmunah chuan an kala tongin angen ang chuan chena chuan bengbe tongi leh chena hming a bul lam ve in ziah na chu a siam saka a in tih theih pui khawp mai chuti laiin luli chuan keychain pahnih alo siam ve thunga pakhat chu i chenga a pe a loketa chuan hope and love tih chu a in ziak kal bawk i chenga ve thung chuan luli tan zungbun alo siam sak ve thunga mana zungbun a dil kha alo la hre ani mahse vanduai thlak takin alo lian mang tara lutuka a bun tok si lo i chenga chu a zak dewa pai mai atum mahse luli chuan thia kawr tel mai dawn a lawm tiin alo phal tlat lova angai hlu vet em atin ni an hodon chuan luli chu anu le apa ten an lo video call a i chenga chuan lo be ve in an pahnih chuan an lo pen ho tur thu te a hrila nuzai zai te nu pa pawh chuan an fa te ei tur siam chuan phur takin an che nga zunga cake zawrhna hmunah chuan i chenga chuan luli chu a hruai le a duh ber thlang turin ati mahse dawr nghak tu te chuan mani a in chei chawp an lo phal sak hlau mai a luli chuan an cake tur te chu a duh ang thlap chuan a chei ta a i chenga pawh in kut kuang kwa meu chuan alo thlir wang
Luli in an hming a zia dawn chuan a kut a khurhna sat em awang chuan a ziak tih hlei thei lowa I ringa chuan a lo pui nge. Chutia ke kan han siam dun vel te chu Luli chuan nuam a lo ti khop mai a chuang tuana a po a ngai to ngai lo piancham a hman nom ber ni in a hria I chinga chuan a hnara chuan ke ka lo ta chewa Luli po chuan lo tat let ve le in ke kin ta tum chuan anin koi ta zor zora an ke ka chuan YC Love LIT te chu an ziak kal bok an ho tur chu I chinga chuan phone call a donga Li Manipa chungchang a thui tir chu chanchin an lo shil Li Manipa chu poisa khel ching tak mai tho chua ne silova banga azet mai lo ni a Chendong President Secretary ne na sumlama inzomna an nei nia alan thu ti an lo shil boka chutiang thil chu thui chian vathadu awang chuan I chinga chuan Luli chu a ho masak tira Li Manipa ina chuan avakal pumna dom vung in zuwa lo ina kumthum liam ta a thil thleng dik tak kha min shil vekro awati ngal mia CCTV footage a Chendong President Secretary ne na sumanin hlan lai vel ni om tak an lo thon te chu a en tir boka min shil lo chuan jela ita ngang tin a vau zui bok ole game code kha ka shalani ani chuan in pa fa in lo in thurwala ni mo nilove Li Mani hian in hnam hnoina anei lo Chendong ho khan shalru tur chuan an lo dor ngei maya ma se adu lo keima khan sum ka mamo si a la in ka shalta ni I chinga chuan Li Manin thil ati swal mia lo ti a shat chuan a thong hle a Li Mani pa po in ku sui meu chuan ngai dam lo dila shem lo sham turin a lo ngen chuti lai chuan Li Mani a lo thleng ve che a le lama Luli le anu le pa te chuan I chinga chu choi tur chuan an lo ngak ve thapa a lo thleng thei si lo khol mai tura an ti la chuan Luli chuan lo eima samei ro u a lo ti tlata duzai zai ngai dan chu ani lo an ina an mak pa in chu aron ei voi khatna tur ani a thei topin an lo in bua sei ve a nga chua nge chu adu tlat Luli tan tak po chuan a in thlashun om du ngotang mom som te ein an lo in hno puar masate te a an mak pa chu alaka filem ti in an zot te reng mai ni zana po khan lim takin ka pian cham kan loma lom ti in I chinga chu Luli chuan a fakhle a anu le apa te po chu thil chuan ati thlamang sotin a hria an thalak te le a thil pek te chu chuang takin a hmu a Li Mani chu apa poisa pelok tura lo kal ni in kumthum liam ta thil thleng te chu an soi du na ngoi ringa a kalbo da ya wang le thudik soilova a zep thlat chu I chinga chuan a chhana zota kapa thil ti swal awangin nangle in company in tuara shom ka ti emani thudik shil che kha ka du a ma se ka theilo ani nangma awang hian shom takin ka tuara sin ka zonna lama che accident ka to ka thakhat chung dam doi ina ka ompo in imel hmu tur om si lo apoi ka ti khop mai a chan chu man ka ni wangani kapa khan hard disk kha min chu lui tlata chemte la in kapa chu kawawa chutia kan in chei boina lama chuan akuta ka hliam pal hlo maya mi in min lo hmuta si a police ne na min shwai ta ni ni som panga ka tanga game code po kha alo shalta ani kapa chuan poisa chu ala man vek lo thule rampona le khazir zom ka du chu rem changa la in kalmai tur chuan min ti a ka du lova thil omza shil che katum ma se hospital ai om thu kha ka sheta a kan tur che po in kalau kal nge ya inu nen in lo ti a mangai na awanga in chhir thule ke ka kalbo chu a tha jok nia arin thu inu in a soi kha ka sherenga mono tan po min du vak lo ti a soi te po kha ka sheboka chu chuan karil ru atina in itan game ko thlusia te kha ka ngai to a kapa awanga khatia in om tur te khan min ti shom ma kalbo mai kha kan ta na thaber nia sha in kalbo ta ani rim takin na ka thokanga ka hlotlinga ka thei ngil ve mayang che ka ti a ma se kum thuma liam hnu po hian ka hmangai na che chu abo thei si lova kalaulet le ta ani hi kapa chu khini tumem ti na zota ipa chu ipa ni a nang chu nang mai ni
khang hun lai khan kan company khan chiat kan to awang khan kan buai thei lutuka mi khing man po khan kan khosalawa chu ba ka in shal nge ni ti proof na kan nei bok si lawa secretary ne na anim belai kha chu na chin lok khan kadunga chendong la in game code kha an hmang fel vek to boka tuna mai chuan enge ka ti don ka she thiam lo ani tin I chinga chuan a lo chang ani le I cheng khang thil te kha lo thleng lo ta sela nang nen hian tuna lim te ka in nei in kan cheng dun to in ringem tina zota hun liam to chu soi thar to lovela ngilzai rel to zo kang I chenga chuan channa toite pe ma sela a chiang viawin a lang thung ina awa ho chuan luli chuan muthulup lup chung chuan alo la ngak ve changchanga I chenga chuan anu le apa te mu theilawa a boy sandai awang chuan in thiam lowin ngai dam te adila luli chuan enge boy pui alo zot let ve thung ma se I chenga chuan engma ani lo apui mo lowe mu hi le to zo kro ti in a shil du lova office an game siam mek te en hona an nei lai chuan I chenga chuan phone call a dung le a limani chu hospital a awm thuan lo shil a tho puite bula chuan ka chian nu hospital a oma ka vakal loka nge ti na shila luli po chuan alo thlek zui wang midang hola chuan apoi mo om hle mai a mechia ti box si a tunge niang le ti in an lo phun zui sep sepa a rilwa nom lawa wang chuan luli chuan tongi chu ava khol ve thunga anu le tongi chuan har sanna an nei lo ti chu ava fin fia a li mani ani nge chu a ring anjin na atanga a thil hon te lam turin jogi chuan office a chuan alo tlo a tun hna ya I chenga omdan makdang lam tak mai te chu alo shil ve ani chuan abial nu hlui wang kha ani nge yang a phone te kha check sakla message te kha en vek ro thil te alo cha em ti te kha gpay a te po khan check vek bokla alo ti zunga ma se lu li chuan chu tianga a ring hlel omang zia zanga chet lak chu a du ri lo jogi ho tur chuan huanga chu atoka ani chuan alo mulo der mak hey nangpa kha bial nui nei to emni nei lowe ani le nga tinge min hmulo der tlata message la arul tok te te in min chang le ngal ti swal ka nei emni nei lowe chu tiang engma awm lo ka boy ve thei em alom ti in huanga chuan alo chang nang ang mi pa chuan lam siam ching lutuk ler lutuk mai jogi chuan alo ti hlaka chuta huanga chuan engtin nge ka biak that ngam tuang che director gu an biak chia phal to hlei nem alo ti tange nge a jogi chuan huanga chu angei zual pha hle hospital a chuan I chenga chuan li mani lo thungoi reng chu awa hmua alo kal tak tak po a ring lo nge makalo ti hmel hle a midang ko mai tur kan hre si lowa nurse khan alo khol ta top chi ani kha anti allergy damdoi min pe a chu wang ani ome alo ti zungzunga I chenga kuta chuan lo chel sakatuma ma se alo la kyang enga tinge I kutle mai duk te kha tin alo zota angoi renga wangin ipa wangem ni kuta thlak le to che emni enga tinge tina zota poisa wangania ka nei lo ka ti emo adu khop ka pek lo chuan min soi samai thin ani te chuan inga tinge police te ko mai lowa I cheng ka pa ni hi min en kol se lian tu ani sia lom I thale lutuka azwam che ani kha in siam that atum box si lo idam chungin a ATM in reng don ti na emni adikalom kumthum chunga ka thorim na zungzung kha kapa e min lak sak zel chu ani hi I chenga chuan apa an shem the dan tur ram man na te chu a siam puya limani chuan in thla hrung takin I chenga hne na chuan a champui na awang le a ti boy awang chuan lom thu suin thupa te a choya I chenga ero chuan anu tongkam a sha thu a soita ka wang khan ngai dam alo dil ve thunga tuna chuan chan kan ni theyang ti ro I sha tangin kalo chor chhuana in azir si lawa champo ka nei mu mal lo nang le chena tongi ti bak chu har sakna po to kila ban ngam ka nei si lawa in ko ple thei to lo mai ila chan cheu hi ka du lo ani tina zota kawa ho to photange ti in I chenga chuan alo chang dai kati boy che sia thupa choina jan jamin kilpui ve shamla irem ti chuan ti in li mani chuan alo ngen le a
I chinga pawh chuan in a haw a hre tih hriah in a lo pawm saka. Restaurant ah Jackie chuan gumu chu a kova. In su a tih fo thin cold drinks nge mai chu a lo in chhawp wang bawk a. A lo thlen ve le chuan a in lui khum deuh pup pup. Gumu eng thil ngei lo ti le tak. Enge ka ti a. High school kan kal lai khan kan CR khan min du thua soya. A tuk loka khan a ti fiam mai thu min shil le a. She tu om chun chinang ma chia ini. Eng tin ngei lo ti a. O inu leipa tin ngai zong ni ma kha an phal lo alom. Veng tu che in min ti sia. Ole kha chu lo da chatai la college a po khan mi pathum chau du zong ka nei ve a. Pakhat na chuan ni khat nuwa min chena. Mi pakhat le chuan kan ni ma changin ka chatok lo thu min shela. A pathum na la khan min hlau le tlat boka. Khata po khan ni lo enroll veka ni lo mo. An du tak che em an ngai sakin an ti hlim don che em ti ke en china lom. Chu po ni se ilo enroll ve na tur om lo. Imol rau sia ven him che ka dua inat ka hlau ni mai alom. Puitlin ka ni ve to lollipop le sakrol po ka ni to lo hi. Enge ka tianga ka du zong ti te chu ka she ve vek lo enroll to suang che. Yu nau pa ka nia enroll ve bo kang chu. Gu ti ming inei wang rungot khan ka u nau pa tak po ini lo. Lo ni po ni la lo enroll to lo la ani mai. Katlei rol nula chatlai zong iti chevek. Kumtin ka pian chama bial pa chatak ka dil zia sin. Ma se tun thlengin ka lam muzo lova. Keima lam dik lawi mo ka ti chin. Nang ma wang ve ka lau ni chu. Ole a chae ma se beidong ul sam le lu tu khaw kha chuan an phu lo che ani. Nia ka du tak chuang hlom lova. Ma se nang ero chu ka ngai dam che ti na ani kher lawa nia. Tu na tang chuan min kalsan la min control tum to su. Chan ni po ka du to lawa nia. Lu li chua kal tau ngonga. Midang chol ve te po chuan an lo en deuh thap zia le ngal. Gu mu tan chuan a za thlak via wang. I chinga chu office lama alo let lok si lawa. Engma chan chin alo soi bok si lo. Lu li chuan a chan chin te chu vangai vena. Vazo chu adu via wa. Ma se a in thlasung le deuh bok si. Huang ala khan. Gu mu an jogi chu a phu lo tia a shil thu le. Jogi ni na anin mu dan te kha alo shil vea. Lu li chuan in lei chin na siam hi a ol sam lo alom. A kong hi a chuk chaw ve via wania. I du zong ani te chuan beidong mia su tin alo fuya. China hne na chuan report chen khat te a zuk da. Chuti lai chuan chen alarm chu alo rivut vuta. Tongi alo kal ti shil tu alo ni. Rang takin chen a chu ading hluaya. Tongi bula chuan a chuak ti shil turin lu li chua cha a. Man mo deuh chuan tlan chuakin a kara chuangin a in khal chuak tadaya. Tongi po chu lo thlengin chen a chu aruma a mu si lova. A khola ala thei bok si lo. Au office a chuan a kal le a. Ani po chu alo ombik si lova. Lu li chu zuk mu in chen a le au om na chu a zota. An chuak ve a an kal na ka shelo tin a lau chang. Eng tin ni an ni pani tu chuakin an va in to len mai thei zok. Kei ni a me chia zokin na kan thok charanga mo. A fair lo e mai. Hanin siam la chuakang. Bazar hemila ani mai lom ti in. Lu li chua shwai chuak ve ta mia maya. Dor shanga chuan kalkwalin korte. Tlereu shang pekhok te le. Termit nal tak te chu an le ta chawa. Apoi mo em thalak le selfie po an mai lo. Anin kom ngei pian le nga la. Chutia an ti pa mol lai chuan. An pia dewa chuan. I chenga le li manite in zui lai chu. Tongi chuan awa mu futa.